voina kanjir tur chu identifier variable le constant ama sign identifier variable e kanjir nga identifier chu thil variable aming adang lambi a in ang lo thil dang ne na in ang lo mi kan pe khan ni me program ziak kila chuan chumi tang chung sa fe kan tum do ne include stdio input output.h int main tuna identifier variable in can return type to chu int ania int hi keyword ani roll number hi variable hi kan man to chuan roll number dang ti kan mang thei to lo variable name a chan chu hi adang lambik tu ni adang mena in ang tu ni lo adang mena adang in ang kan man le chuan in a in conflict do na chu kan mang thei lo chuan hi roll number hi kan roll number za tu 201 te lang da se te kan pe thaya roll number hetia kan je chuan roll number ti le emi roll number ti hi 201 nen input tinani tuna lo print chinela print number equal to kan print don chuan percentage d kan janga d hi a chan chu integer helai hi d hi integer tan helai mi hi integer ani chuang chuan d kan mang ni chuan ta hian roll number kan ti roll number ti hi jengai no helai kan ho theng roll number 201 chuan hi variable chu ni a identifier ni boka chan chu hi adang kan mang thei lawa adang kan man le chuan an conflict do na chu bang chuan dang kan mang thei lawa ai nang che kan mang thei lo ti an chu hi constant ani lawa constant ani lo na chan chu roll number hi tian kan thlak thei 202 tia kan je to chuan helai achung lam zonga hi chuan roll number hian helai roll number hian in 201 value hi in la put chargera anoi lam hemi kan je to noi lam zonga hi chuan value roll number ti value to chu 202 ni print f print sinara roll number is equal to percentage d is for integer roll number slash in daila new line akan tan thaina kan moing helai hi amas sa zo ka hian 201 an nong zo ka 202 achan chu helai hian hei constant ani lawa ta hian in roll number ti hi
value kan thlak ani chuan hei hi constant na kan chan tir don chuan in ti ma hian nsd andanga chuan ti hian constant omzia chu hemi value hi roll number hianin atira kan assign atira value kan pek chau hi apu thei engam pon thlak tum mai la error kan huang tuna lo tiang kan thlak kan tum ta a se error kan huang lo chimila helai injia ka assignment of read only variable roll number kan omzia chu kan thlak thei lo kan read thei kan chiar thei roll number ti chunga mi ringot ti value hi kan zuk la chuk thei ringot ma se kan modify thei lo kan an rewrite thei lo tinani chu wang chuanin emi hi an omzia nei lo wa kan delete ang tuna lo print nila anoya tuna hin lo print nila apatin in 201 aniang yan 201 ni gani chuan hei hi delete la chung hi antinan character po character chuan cons car anianga car hi character and name a variable name ta ne kan ma sai tiang and character ni chuan tiang quotation double quotation ni lo single quotation chunga da thawania antinan a lo da don taina a hi achunga kan da aya chuan hei constant character lo ni thak tu mai la kan thak thei lo print kan thak kan tum chuan error ni no te don ani parse /n daina percentage c engwangya percentage c kan ria engwangya percentage d kan ria la chan chu c hi percentage c hi character tan manani chuan ta hian /sai sai chuan lo pen la cons addiction hi constant ania chuan anoi hian thlak lo tum chin taila sai ti hian tuna chuan b a thlak lo tumila percentage d dan percentage c /n kalau daila chuan ta hian sai heta pa hai assignment of read only variable sai kan thlak thei lo kan read thei ringot ma se khelai constant ti hi lo pai lo tai la error kan mulawanga heta hian noi zo ka hian b ron print ang heta a b kan tema slash kan da bel ang slash n ab error kan mulawa kan thlak ani hemi value ma se constant
constant akan da chuan kan thak thei ro arrow kan hmu dawn tih ani